Hello, chị bay lại vác cô lẽ của in chú hay Toyota Rumion top class này ya hay review cái này doi yang thì yang angin ano en ko lang ha chuan aman sa hay tuna kan motor review tur hi zorlai ani don boka aman za te kanon soi lang nga chuan hinge chung om ti te sound system te le apol lam chung pol lam le chung lam zong ka thayang ang roti lan kim vak kan tum dol nia o le hei ni a akmalamatang chuan asir zong in yan la vele nga hi asir zong ani a alloy wheel chuan anung lampang lo ti lang la ang anung lampang rồi hei hi tuna kan en hau tur hi Toyota Rumion ani a petrol mangani a family car tan pona thavia wang le rental po lutu sam tur ani chanchu anchong nem thei ka poimo tuna tourist kan nga zela chukte wang chuan bolero te kan nei ya bolero te po kan nei ya khanga khan bolero a chuan pali passenger pali ba kan phur theilawa henga chuan mi paruk kan phur theia thian hawarong kalte nom thina tamjok hi mizoram ron tlo ve du shim a sana thil ti tur poimo nei lo tourist ang aron kalte po chianga khana boi thak em mani chung ko rong kalten oma bolero a chung kan phur thei lo chu ni deu bera an tam phe chuan henga chuan mi paruk phur thei driver nen pasari lenga ti ka kan sei tel ni se lawen chi zokin lo en tlang o chuan ta hian Mahindra dengan ti Toyota logo oma grill hian grill om hal boka chuan hi number ne chuan ta hian headlight ta hian hi signal light ani a chuan headlight hi halogen ve ni a ma se hi projector lamp ang chi deuh khan rong kal ve thunga chuan hi fog light ani a chuan tena hi chu a sui engemaw tan palo om khan ta hian hei kan ke hong nga chuan ai nu na ang tur khan ni mo signal light he tinan DRL ten om chau se he tingla hian DRL te om chau se chuna moi le zol tur ania ma se om lem lawa ka ang side profile sir zongin ake kan en le nga lang tlamina baldo ba motor hi ma se poi lo tur ngai lang motor bal na mai kha chu mo chuan ake hi 205 65 R15 ani a 205 kan ti hian enge kan ti chuan hemi ake lai zong hemi ke lai zong hi ni ta ni chuan 65 hi hemi cha zong hi ni a chuan 15 hi rims alloy hemi rims hi kaka kan soitel version mani chu chuan lahan Toyota logo aron omtel hal boka chuan amalampang hi disc brake ani chuan side glass RBM te pon pia vai ho chon ma se side glass ti khan chiang zokin ka sia ta hian signal light kha aron chom hal boka chuan automatic in achung lama tang a control thei bok ani chuan kongka honna te po hi chrome back in ron kala moi khop mai chuan ake hnung hi drum brake ani ha ake ma so alloy te kan ti disc brake ani bok ani chuan anung lampanga an pheile anga hi anung lampang ani a chuan heta hian shark fin antenna lo oma chuan hi a backlight ang kamo rear stop lamp ya chuan hi washer ani a defogger hei ngawi mo defogger ani ta a chuan hi wiper khani toka Toyota logo anom le boka chuan heta hian an model V antibok ta Rumion ani a tuna kan en lai hi ta hian parking sensor hei omboka khatni pali ombok ni sensor hi mo chuan a spare hi heta hian anoya hian heta ma hena oma spare hi chuan en le ang heta asira kan kalpai le nga a backlight hei hi chu reflector ang khani mai ta jana motor in en khana lo enga chu chu nei deuh mai
chuan hei hi signal light ani le a hei signal light ani a chuan hei chu backlight pawh hi halogen apanga yang khani ta ama se hei he ti hian an kual ve dewa hi chuan a design chu tlem chuan a siam ve deuh chuan a san zong a motor san zong hi 1690 mm ani a fit chuan fit nga 5.54 ani a chuan a wheelbase a kele ke mi in car hi 2740 mm ani a chuan fit jet le ti ani a chuan hei a hlai zong a motor hlai zong hi en de taila motor hlai zong hi 1735 mm ani a fit nga point rukwa ani a 5.69 feet ani a chuan a seizong hi 4420 mm ani a a motor seizong hi a toy a sei ve thokhat ani 14.50 feet ani a fit som pali fit som panga tling trep ani chu ngai amoi tok khop mai phai hei vel han tlan deuh hlek nan pon lak view don ani hi petrol engine ani a tunami hi top class ani a Rumian top class ani a chuan a chung lampang te kan lo en hau le don ni a chuan petrol hi petrol capacity hi 45 liter ani a kem lu tuk chu ni lo chuan a chunga kan lo lu tang malampang atang en hau le nga hian chang te oma hi thian pa motor ania kanan ti ve rimshim ani hi hriat zaunan le video siam nan chuan ta hian color pahnih in ron om ta hei ta hian wooden finish an tia tiang hi hian tlem chuan tin moi ve dewa chuan hei hi unlock le unlock na ti vel ani a chuan hi a side glass control na kha ni ta a hei chu da thalang ti chho le chuk na chuan hi chrome in ron kal bok ta a chuan ta hian bottle da na hei om sa hi ma chang da na te pawh ni hi hei wan sia te pawh da theia thil dang te pawh da theia kong khara chuan a hnung lam kong khar hi kan en ve le nga langa hnung lam kong khar pawh hei a hong zau thei khop mai chuan a tuk ver pawh hi a dar thalang pawh hi zau thokhat takani hei dar thalang hi a zau khop mai a hian chuan a tinuam le zual don ni motor pang haya chuan hemi chen vel hi anianga nio hawa hian ti chen vel hi nianga ma se a bak zong kha a ol kha halatam ani kha ain hong vek don ti na nia thadon lutuk ringot chuan ama hian danglam lutuk lo color khat chawina kal tung ta anta chuan nai hi anem lo ni hi chuan hei grab handle hi silver in rong kala tuida na oma speaker om hal boka chuan seat number pa ona en leng chuan ta hian mai lo tu chu sound system hei twitter ania thalutuk sound system hi mo pui lutuk ringot ufar san pa ngai lo sim chuan kan lut chinang ti khan a chung lama kan luta he dashboard lo te pawh hi tlem chuan ava pia be dewa marot chuan steering hi palian Toyota logo ron chong le kala chuan meter box te pawh so changkang khop mai chuan average fuel economy en ta hian 9.9 km per liter en ta chuan temperature te oma darjat te oma chuan hei a heat sensor a heat ti meng mo khami khani ta chuan ta hian petrol nei lo zat khabo kam ta chuan LCD hi 7 inch ani alian lutuk lawa enge om gan en chinang a chunga yan sa haro atlampang ka chu en lo mai ang kasal lutuk big lawa chuan a steering a hen enge om gan ti chuan cruise control an da tlampang hi amot ati zoina ti rin na ti borvel an ta like sunny kan overlook ni lo chuan copyright on palang chuan steering po anem to ka chuan ta phone pick na oma chuan off na oma voice command ani ang hei karing chuan airbag hal boka chuanin chuan
eta ma hian hei wooden finish ania amoi khop mai hi chuan S7 heta hi no ma chuan heta oma chuan heta om boka chuan heta ma hian A7 to om bok ta a chuan heta ma hian start ta in start stop button ni ta a me chi kan ta chabi her ve ngai lawan ta amo chuan traction control om bok ta traction control changkai lutuk chuan ta hian AC ti sana le ti hiam na ni ta a chuan alum le avat ka kan du da to ko ni mai ta chuan hei front defogger ang kama hi rear ran ta AC hei on le off na ta ang auto apo da thei bok ta ni chuan hei chu air recycle na ka ani ta a chuan gear hi 5 speed ni ta a gear 5 speed nia chuan ta hian handbrake oma heta hian armrest oma armrest hi hon thei do mun ne armrest heta hian te ve ni chuan ta hian storage box om ve boka hian glass holder ani a ta hian wireless charging ti vel kha chu om ve lo ani mel chuan ta hian USB port oma chẳng vel kha ni chuan chung lampanga hian ta hian angi om kan en lo eng ma om lo sunset ta hian chuan ta hian hei hi light kha ni mai ta a ta hian hei chu speaker mai voice phone manga phone mi ron phone a ngate lo chan mai a voice lu na kha ni ta a chuan tlama hian motor dang om nen dang lam viau lo ni hi da thalanga oma dang tu om bak lo chuan glove box a hian glove box po alien tok khani se adan te ve shim ani hi chuan tuna chuan an hnung lama kan phei le ang a kilometer tlan za thi singni sangkwa zani somko pakwa ani ka kanan zep tel le lok ani bolero rental mangdutan eng huna po call thai kan ni number a hian chuan hian hnunga kan lut phei ta a an hnung seat po hi rinai na ha dama pola ma changa en mai ai chuan hi ati on theya du chuan hei hian a pa ngai ata le theya nei ta mod ni o mani chu ei ta tanga eng lo mai hi tikan du na hei hian mod ni mai po ni lo du na adjust thei ni hi hei chuan ta hian armrest om boka asi ti mi pathum chu nuam te wena chuan thei don ani chuan hei le lampang po hi le lampang kan tiang thau khan hei a on deuh du chuan ati on theya hei hian nuam te wena chuan thei don ti na ni chu anu to khom mai chuan asi a lek room po hi hei a tha to ka chuan ta hian USB port om bok ta a phone charge ana ang chi khamo chuan AC hi lo kat lo chuan asi thi a port mai na port hin thei bok ta a chuan asi thi ati tolma theya akti thung le thei bok ta a ei ti khan di hian chuan se om ala ni san lawa hei chuan hei po hi ati ma ve thei bok a hei ti khan an lok chuan asi thi ati ma thei bok ta a hei hian ati ma theya chuan ati hung da du khan ti hian ta a chuan heteng lai hian emi seat bo hi hei ti hian ati ma thei ve le bok ta ni sak hop mai chuan AC hi ta hian hei AC7 khat ni thum li pali oma chuan ta hian adjust na aron ong phal vek boka amma lampang chi om hi anung lampang hi a pathar tu e me ma chu bang chuan chu ta po chon sian ni mana le ei ti hian anunga non ta tel ta anunga AC chuan malapangan on rual khan ti hian hunga hian aron bol pe nga mo tin na ni ta hi a control nan ta a chak deuh le chak ba ka dau du tan khan control na ni ta chuan grab handle om bok ta ti hian chak deuh tla na in von na tur ni hi anung si ta lu do na anung si thi all sam me lu all sam la wan en do na ni an lu chi nang hi yang lai hi ei tin tar pa ba nga chuan hian nem to lan to lu chi nang
เฮ้ยอันนุ่งสิโปฮีทีมเดียวไม่ทะยะมานี่ทีมซาบกเนียนข้าจูเราเสียเทียมไม่กูละอันนุ่งสิที่เฮียนกันเองเราตาอาจวนดวงท่าดีที่เฮียนบางทีอ่ะอีกันเองเราฮะอีกันอามาอาจวงอังคารอามาตึบอามาสิที่เป็นมาใส่สิ่งกระดาษมีดังตุนให้ฟิตงาเลยจริงงากันนี่ตาฟิตงาเลยที่สริบอร์เบลพอทูเซ่เชื่อมีนันทุลาวันคู่เพียนอาชีพที่ต้องรุนโดนเราดีเขาเชื่อซานี่ส่วนอันนุ่งฮีกันเตี้ยกันติลังงาไอ้ที่เฮียนส่วนนั้นวมโต๊ะเขาไม่นุ่งโคฮีส่วนให้ตาตักเฮียนก็เชื่อกันเชื่อโดดชินจะให้เตียงไล่อินการอัตตักฮีเล็กรูมฮิโม่ไทยสปอร์ตที่อมถ้าว่ามาเช็ดจุดที่รู้ตุกเลยว่าฉันจูอันนุ่งเบรเล่นนี่ตัววางินชัดตักข้าจูใบใส่เทเราตามาเราจูให้เพียนชูกว่าอังมอเตอร์ในตัวราชวนะชาจวนเรนตัลอังพอยมังดูนี่จวนดูทุสามเบี้ยหวังฉันจูสวยเลยสวยนู่ตุริสารลุดตั้งเนี่ยมเจล่าเชียนเขาว่ารอนกัลเตียนอมชีนะข้างแต่ข้าอารมณ์เชียนเขาจวนปลีปังอาปรุกแข้งคนรองกัลอมชีนตาข้างแต่ตานคานเตียงมอเตอร์ฮีชามันนี่โตโยต้ารูเมียนอันนี้จวนอันนู้นเฮียนเอ็นเบลเลตูร์ซูแต่เห็นกับโพลเดอร์ตาแล้วไม่นมบอกได้แต่เห็น USB charging port มาบักจูวักตัวเราอันนี้ก็ที่สำคัญนี่สินุ่งจูจวนอันนู้นเฮียนกันลุดไปอันนู้นเอ็นเดงอันนู้นให้อดีคุมเล็กไปที่การบูชไปเจ้าก็เป็นในนี่ไหมจวนให้เจ้าหน้าที่จากโอเชียนที่ช่องสังกัดระดับไทยโดนปกที่ระดับไทยเจ้าโดนอันนี้ให้เดียนอัลเมรายพูดดูปนให้เดี๋ยวนี้อินติไปเลงอินติครูเลงอัลเล่นเจ้าโดนอันนี้ส่วนตาเฮียนให้ที่เราเจอไหมตูลบ็อกซ์ผมสีระเฮียนส่วนป้าให้ตาหน่วยดักชินไอจวนเดี๋ยวนี้เฮียนสีระเฮียนเริ่มเฟลแคปไม่ให้อัชาคบไม่อะไรรุยโดนแล้วเองมาปลาพวกขันมั้งส่วนเราปัดเท่าแรงให้adjust ให้บอกกันอีกตานี่เฮียนให้การมุ่นนี่ไว้เฮียงadjust ให้นี่จู่ดีเลยที่คานที่อ่อนให้บอกกันนี่เอาเลยที่สองคันนี่โอ้ชวนอัตบลำเราในตัวโดนนี่ลังไอเอนจินลำปังสเปคฮีเต็มมาจองกันสวยเตลังCC ฮี1462 CC นี่fuel type akan petrol ani ta BHP hi 102 ani 6000 rpm apechok ta chu chuan atok 137 nm ani ta chu 4400 rpm ani ta bokana chuan mileage hian 20.11 km per liter ape ma se Mizoram chuan heta hian 20.11 ta Mizoram ani chuan 16 borvel chu ani phatura chuan kanan ngaya chuan he motor hi leiduinom chuan he motor hi leiduinom chuan contact number ka da hian zofia theini nuai kwa borvelin alai theitura ngai lang chuan athar hi 2024 model ani athar hi nuai som pathum le singa bor chovel ani bokani ale khazong kha chuan tuna Toyota chungchang motor chungchang te po niang chu motor chungchang lo deuh te po ani tupa ngai hian han soi se athang ole te hi ka kol lai ani Toyota Romeo ani thakop me chak về phía là rin ai tắc chuan amaru chu Mahindra te kan lo khal thanga Toyota hi soi ve du ka du lai chu Mahindra chuan heng te kan pa warranty ship warranty kan claim me the ta heng te achunga mi shock observer te heng te o sam de win kan claim me te mani ka va kala hi function lawa claim ka tuma a thei lo an ti tlat le hi Toyota lampang hi a thei lo reng em ti lai le ship warranty cover hi a thavak lo em o ti lai chu ka lo sei lang ve du ship mani chong khala nuwa mem long ran ate chuang lo ang vel ka ni ale khazong kha ni na motor kan en hau thei Romian
top model chu khazong khani e